Hey, tuna here in Delhi International Airport arrival. Ta here kan thume ka Omicron semi COVID variant tharon thleng awang hian in UK atang le ram then khataron thleng te tian COVID test nei vek tur ani ta te hian pre booking nei ho so ta so kan in tlar thupa chuan in he hian kan lai in an kan te zon hu kan ti ha kan thu mea ani somli panghanua kan result lo chuak tura be se kan ni a chuta kan result lo chhuat a kan negative chuan kan chuak theya kan positive chuan chutiang chu enge thil om dan quarantine turin min swai sang don nge enge kan shelawa so passenger an lo thlen bela te khan qua flight nen no pang trap ne bok nen kan ren ne me ni he ke ni po he kan zin rit em a ka thian pajero man he ama kut nge uluk taka siam rit tak me si shel le englo far thing thamni ya asiam heng zong kan khai koi ni he